Awle hei, vawiin a nimin kha kan hre theuh angin Mizoram inthlanpui mipui ten kan aiawh a, kan rama lal ber te kan aiawh a thu tura kan thlanna ni a nia. Zingkarah hei Burkhaiah hianin vote a va thlak a, mawng vawm ba ang hmangin tawitawh zawk lamah liam thla leh vang vang a, tichuan a video dangah khan in lo hmu vang a, heng vel hi hei vawiin a a rawn hawn a, chu chu hei chhungkuahin A nupui fanau te, ka nu te ho nen leh hei thian tha te nen kan ei dawn a ni a. Ahh khatianga mukbang pangngai ang tak khan ilo chhungkaw chaw ei pangngai angah khan in lo ngai ula. Chaw kan ei hnem em kan ei hnem lo em tih ai mah kha chuanin mi ringawt pawhin han lei dawn ila ahh Aizawl bazar ah chuan cheng zar sarih zariat chho vel daih kha a ni dawn a. Chuan chuan kan lawm hle a, a theih anga tam ei kan tum dawn a ni. Aw le! Mai tak tak teh ang u. Aw bar hmasa ber ang aw min pawt ber a. Tawng hang hi tui chu ti khawp a. Hmarcha kha in sak dan a. Nga bawk ka chhun dawn. Kha pawi miah lo mai a. Bawk kan chhuk ang. Chhan chu. Bawk hi buai ang zo. Hei hmarcha hring aw. Hei. Hei hi engvang khan nge tih a. Hei hi ei rawh. Ei rawh. Ka hra lo. Hra hi a man tupa ngei hian ei sela kan. Eh, ni bik lo e a. Nga rawh. Ka chu lim rawh. Nga chu nga ni aw rawh ta nen aw. A ru ka thian thiam lo. Rawh ta nen. Rawh hei aw. Dress a min duh sak khawp mai, tui khawp ang. Ni e hei, damdawi a ni damdawi. Burkhai channel te in lo rut sak a kan lawm khawp mai a, in rawn kal ve chak tih kan hria. Tun dinhmunah chuan kan ei kep leh phawt chauh ang a, hei kan hlim a ni maw? Umm, a rut ngai lo. Aw, a thial sawm vek thei ang a. Umm, mahse fimkhur la maw? Duh leh pawih la. Hei hi a tuipui. Hei tui dawn hei hi. Chu chu tui a tuipui hi ka ngaisang a maw? A hman lehna tur a tam thin avang hian. Khaih a. Chhia leh. Ka ti lawk aw. Ti zel ang. Ni chu sang a ni. Ka chawm buang ka haw bawk dawn a ni. Eh. Ma tui ve. Chhia lang deuh. Hei. Chi tel lo. Tata kan sawi ang deuh kan zanin chu chhung chawp chhungkaw chaw inkhawm a nia. Thingtlang ho chu tiang kan ri nawk nawk mai nia. Tia zawhte kha chaw pawnah sangtui kha chawm sak lawk tawh aw. A fresh ve. Hei nizan nizan pawh khan kal ve tur ka nia amaherawh chu hei ka ka kiu ve ve hi a la chhe lo vak a ka khup leh dam leh ding lam chuan hei ka khabe a dam tan a tui han daipui kha la rem chiah lo deuh hian kan hriat avang khan ka rawn zui ta lo che kha nia la zuam chiah lo a zuam chiah lo a lam tam chu chu Ka lu thang nen na hmu tih leh chu ngai ni ka ta chu maw. I hma leh chhuah tak kha in ban puam a tiat ang em? Nge ka lehna tang lo phei chu maw. Aa lian hei hi chu tiat lo deuh hret ang a hlim that leh chan ve vel aniang. Hemi chemfawng tiah lem lo chu ni. A lian tha ve ta ngai maw. Kut a man ngawt chi ni lo ni chu. Ni lo chu kan sa kha tui lo thuk ve ang lo tawh kawng hemi Khup chenah chuan chem hi sah a thar deuh nia. Chem tui chhung te chu tih ngai tawh maw? A dik awt mai maw? Ka tia chu chumi keipawh ka chak chhan em em kha. Lui hi ka lo kal ve fo a, mahse hei ven khang zan ang tak hi ka la experience miah lo maw? Chu ka u pawn Burkhai lui kal tur kha i hre lo mi a tia. Hria e ka ti ang a ti nge kal ve lo a tia. Mahse keimah kha hei ka lo in fit lo deuh a ka hriat avang khan ka rawn zui ngam ta lo che khan ta. Lam tam chuan tun tur tawpah hian Bethlehem lam ka tum a maw? Tungkar chu hun awm tawh lo tur ang a, kar leh lamah hun chan chuan kan chhuk leh dawn nia, Tyson lam tawh kha chi maw? Mahse sazu chu ka man ngam lo kei chu. Bethlehem awk turin kan lo awl ang che. Sazu chu ka rap deuh tlat. Ka ve aw, a tu kan tum a maw tawh dan a. Nia, tinge sazu tih te kua te pawh ka zen tha ngam lo. A pawh hi kan phawrh tawh lo. Sazu chu ka hlauh tawh bakah hei a kua te ka zen tha ngam lo. Hei ka rap deuh tlat a ni chuan. Dah hi te a khalh awm a maw? Damdawi dik tak a ni. Nghalim. Ketu sangha damdawi ka ei mai dawn sin. Aw, hemi nghalim kut zungpui aw ti zung lai tih a sen chhung hi chu a a tui a tui hei. Chu chang ral ho hian hmur sawp kan ti ang kha aw. Hmurchhia. Hmurchhia. Nghalim lian. Aw, a awm hrim hrim a. Ka ti deuh khan ka rawn dah kha. Ngai hian an hmuiah hian that deuh in nei maw? Ngai an an hmel pawh a mawi lo. Aw mawi lo. Hmai ul hmai ul ang tip hian an hmu. Richard hian an hmu maw? Khai siah chuan an awm lo a, an hmu chho ngai lo maw? Bar teh a. Ani ni zan chu lung chu le min ngai ve fu lo maw? Ngai e chu ka life a maw? Lo muhil hman tawh nge ni? Ka life a maw? Eng nuam pawh tia i u life a hian lo ni tia hei bakah internet hi pawh ah hian social media ka khawih vek lo maw ti ve zeuh a tui hle mai a. Hmarcha hi pakhat ve ve chuan ei ve reh reh tawh a, kum sawm kua te ka ei na khan kha han ti ve reh reh thin teuh e. Tunah kan ti ang. Kut pawh awm awm ang reng reng ti ve maw? Ka chawh hmeh, ka chawh hian kum 20 kum sawm ang hi chu ka ei tlangpui maw? Hei, tun ang ui sangha thianghlim taka man hi chu ngaih hi tha maw? Tin bakah lui sangha hrim hrim hi chu kan ei teuh kan tih pawh hianin kum hi lo dam. Hei vawksa te kan han ei teuh a, chhuak ngui ngui ang chi ang kha awm ve lo. Vawksa ka ei chuang lo na chu. A pai nuam. A pai nuam. August thla a ni August a ni maw an zuk hlawh cham tak ringawt kha min lo hrai kha maw lo hrai sak lo hrai sak nia hei hi ni e kan sawi anga ti hian hei kan ute pawn kan ute han ti ila inhriat dan dan turah hur khai a hi chuan thil eng emaw ni tur leh tih vel kha hmang ngai lo dai na maw tih te ti hian hawlh rawk te kan hawlh a chakai mai kan chep leh mai ta chakai chip thla hnih kal ta khanin Kan zuk hlawh cham tak a, marawh chu tah khan chakai kha zahnih vel chu kan man tho ang. Marawh chu ai kam kha kan man tam zawk a, ai kam kha kan man tam hiah lo ta. A chak zawk ah khan nia maw? Kan ti tak khan hlawh cham a, dar hnih kan thlen ta tah khan. Dar hnih, dar hnih bawr vel kan riah tum kan tlang chho ve ngawt khan nia maw? Chuti nia tunah hian khaw bawrh tak tak hian vawi khat hi chu zuk bei leh vak ila maw? Thian pasal pawh ka hlawh cham chu lo, Laizawl te tan lo hrai maw? Aw. Ar chawfawm kha zathum vel kan lei ta chuan kg hnih kan lei ta ti chung chuanin kan hlawh cham a nia. Hei chu hei kan khaw te pawn ni tho mai thei a an hman thin ber ka hriat chu serthum englo killer an tia maw hetiang ang ram nung thahna hlo insect a ni ta a mihring tan pawh hlauh ber a ni. Chu ka thawk a chak lo a, hmang chang ei dawn nia. Ni maw? Tunah kan chak mai kawt lo. Eng ah khan balhla balhla eng kha insect kha a awm ve zin. Kha mi a bawh tu kha maw? Kha kha sangha in a hawl a ra kha kan sawi tawh maw? Insect a nih tawh chuan lui lam chuan an thaw vek ta maw? A ruk in a thaw. Mihring pawn kan haw lo. Haw reng maw? Hei i kal a lung te awm tih ang chi te maw? Hei cancer thlen tute hi nia chemicals nei awm. Zawt ang hmasa chu i leh dawn em? Tui deuh deuh khawp mai. Chuan chu hei bur khai zar kan zo a, sangha hi tiang ang ho hi ei a tlo lutuk a maw? Kan ei fe maw kan tih tawh hnu pawh hian lo la chuang ui hle. Lisa chu ei tlo lo. Chakawm lo khat te hi hian ei zo tur chuan chaw fel lutuk. Chuan Ruazel maw khawih Pu Dar kha ngan hlauh an tia ta kha. Aw Pu Dar kha tur kha. Ho chiang a kha Pu Dar kha. Aw aw an tlawm kha a dai ber kha. Kha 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 en zan ber tiin ka hria. Aw. Tah chuan Tui Bazaar atang khan dar khat chho velah kan tlan chho ta tiraw. Ngaw hmun vek a ni ta. A ngaw dan kha hei enge Mau hmun vek, mau hei tunah kan sorkar hian ti tak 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 duh ni se ram dang lak duh kha ngai dawn lo hrim hrim ta. Khatiang hmunah khanin hei zuk experience nawn leh kha ka chak a nih chu, zuk kal nawn leh kha. A hnuaiah hmun engmah hre lo, thing an hei mau a ding vek ta, chhura rual zet zet RCA kan kai tawh tih ang chi ho kha. Tah khan kan ta mahse tah chuan kei chu ka nervous deuh a, ram kha kal tha em em si lo a. Thei ta zawng atanga khatiang ram ngawih chu ka han tlan chho kha chu maw? Ka kum a hit ve duh lutuk. Eng pawh maw? Ti ngai loh chuan in. Ti ngai loh vang ania. I sawi ta lo. A hawi hei a mau tho a. Nia kan ti ta chu cheng lo ni ka tia. Kan ko chu ve eng maw? Dar hnih vel na tawng. Kan hria hian ui tiat vel. Ui tar tar chu kan vawm a kal sawn duh miah lo maw? Ui tiat vel a. Ui tiat vel aw chuan kan vawm a a kalsawn duh lo a a fan hi aw chem ka la chu ka vawm leh a ni a thui a kal duh lo chuan light hi ka han chhin a torch light kha kan feng thla maw a kalsawn duh lo a mit hi rawn eng vang vang mai a kalsawn duh lo Sihal a ni lo maw chimni a. Ke ral vel a ni lo maw. Hei ni in rin lo lai phei chuan maw kan inrin hmain min chim phar daih thei nia. Amah zawk khan a hel cheu a. An la ti dawn chauh lawm leh a. Mahse ka chu tih te khati ang pawh kha tuna i nangmah leh chuan a thei tawh lo hrim hrim a a duh lo bawk a. Hei tuna hei tlai namawi kha chu nise ka ei duh miah lo ta tui deuh in ka sa ei duh zia chu i hre tho ta a hei ka nu pawn a tia ka nu pawn a tia sa dang kan neiin chaw ei a sawm tlak i awm bawk si lo kha i ui hi rawn hawn a a remchang khawp mai a tia. Heng te chu khutiang lam pang reh tak phei chuan maw let te reuh thei a paruk ber an rawn tiang a sahnih chung chung daih zel. Mahse a to han khan piah tak a lak na hi har ve a. A to lo a chhan chu a to na chhan chu maw tule kan chen tak zawng zawng te leh enge kan zuk tih tih zawng zawng kha an rawn hre ta to. A sahai la thu hmel vek. A chhan chu hmuh va zan hmuh loh in sen nan kan ui miah lo thawmhnaw manah pawh kan ui miah lo mahse min hah taka an rawn thar an tam tel khat mai mai pawh kan sawi sel thin a hei hi chu kan bansan a ngai a thawktute kan dawn tu. Ani chuan hei kan han ei zo ta a. Umm a kan hmu ve a hei naupang neuh neuh nen maw. A chuan ni e hei Burkhai te ka thian cheu chuan in min lo hmu tu te chuan in hre vek tawh ang e i phone atang khan a rukin ka subscribe tir vek tawh cheu a. Tihian hei hi Burkhai ber chu nia thlir tu te chuan kan awm a hei hi zanin chu hei chhungkua kan nia ka ti ang a mipui mit va la tur leh tih ang khan kan che lo a. Nizanah ka u hei amah-in dawlhte zawl ka mah zu che a, a zui tur ngei ngei keimah ka nia marawh chu ka accident avang khan hei ka hliam te lo la dam kim lo va, a zui ngam ta lo va, tui han dai bawr bawr tih ang chi te khami ni vang khan hei amah-in a zu kal ta chuan hei ke zinga chu tling lo deuh hlek ang a, ke ke zilli uai lampang a rawn thawn a hei ti hian a naute chawiah min sawm a, nghalim lang kan chhum a hei. Viewer te phei kha chuan in ei chak dawn lutuk a, chuan kan lo insawi khalh ang a, comment tam takah in dawhkan a bawh chu ti khan kha kan khel vak lo a, zanin chu chhungkaw inkhawm a ni hei naupang pali panga an awm a, khami ni vang khanin i lo subscribe ula lo like ula in duh ang kha i rawn tih hlawhtlin zel kha a tum a ni. Tia mi hi kan lo phun chiar thin a, i thu pakhat fing deuh ka hrilh ang cheu, thurawn zawng zawng hi kan ngaithla tur a ni a, hmanah chu thurawn zawng zawng hi lak loh tur a ni a, zawm chin tawk hi hriat tur a ni a, le kan puan bye bye u.